ใครเลยมาเบียก็ทนทุดาโคมจันเนลมินโลเคลียร์สักทินตูเตอินสวายินจีบายกันรอนบุกมาสาเลเวกเซวอันนี้เปียลรัลกงคาร์ปัสสาวะตายเตียบุงทุมนะเจียกตูอาร์ตีฮาวเซลชิงวุงอิจวนตายเตอิสกาลมนาไม่อุซงอีเตลโลเตจวนอดิกนางโมอาหันติจวนตายเตจวนงอยเตเฮตียงฮิซงกติมีอันนิเวลเวอาติตลัตวางินอันนอร์ลุยดูตะเลมลวะมีปุยันรอนปุ่นคอมนูจวนลลปาโปจูอาลุกาจวนรอนทุชวกินอาคอมีปุยเจเวลจูอาลูเคลียร์ดาวะอาบุลาจวนอาอุปาเตเลอาชุงเตหโปจวนทุนมุนรอนเรมเฟอินอุปลายบาตโปจูลลปาเกียงอาจวนทูอินอันติตีดุนซับสับสุติลายจวนไตเตนูเลอาฟาเตโปจูรอนทุชวกเวโตมาเซลาอากับตูเบร์อาลารอนชัวเวลวะวังจวนอันติตูร์ปอจูอันลัตันลวะเบลจวนลลปาจูรอนไนวัตินไตเตออาลูชวกดูตัดโลไม่โลทุบมวยไม่เตวอารอนติตากาจวนลลปาปอจูดิงชวกซุยงาลินจุกจัลลูอันไอดานตูร์จูอาหันสอยดับปะมีปุยลำจวนอันโลง่ายจางทั่วไม่มีปุยเต้นมักตีเอ็มไตเตอเบยเสียอันหันเทียร์ทุบปอจวนอารอนชวกไทยจวงบ็อกซีเหล่านี้อันลลปาเรมรวดอังินลามันไทยตามุบไม่ไตเตอเอโรอันกมจาร์ลำกงคาร์บุลาจวนทูอินอังไอตัวนัดสุอาลูกอมัลทุงลิมตะกะลามเตอันไทยตูจวนรวยจวนเทสุยตาอันไลลมินอันปัวร์ลุตุกจูอันดุลันซูดอันซูดลมไม่นี่ไตเตชูงเอโรอามาไตเตอวังจวนอินชุงละมาอันทุงปุไลบาตจวนไตเตจูซิลมาลินอีอมดานหิงไอตัวเชียงเตเฮติงอตาอีอมสงินมีอังลฟาริยักอันไงโดนเชสินรัวลปอลละกันนี่นะอังอาเฮียนซาตูร์อันนี้บิกลฟเอตัวน่ะพอเฮมีตั้มตักตีเทโลอิติอันนี้กันดูดานินตัวมาฮิกันเปียงบิกลฟานียกันเมล่ะกันดูดานาเสียมเทละนิโลชวนขวานูมินดวนดานาเฮียนทูกันในเฮาลฟะจู่วังชวนเองกี้มาลุงอ้อยเทียมให้อภัยหมออันนี้นังโปวันด้วยบิกเรียว่าอินง่ายโปอันนี้ไม่เทมาเสจู่จงอันนี้เฮาลฟานีนังอายเปียงวันด้วยฮิตำตะกันอมันนิติเรื่องเจเฮคเวลฮิตูตามาอันนี้บิกลฟะจู่วังชวนอามังเทียมตาอันนี้ไม่หันตีอันนี้ชุงกัวปอชวนเสสตุยหางเนียนปัวตะกินจอชวนปาระมีปุยลำปอรวยเตอันเทคำนูชวนอินสิงสเฟลทัวอินขวายนอาทิมนั่นเตวแคระไม่ตายเตปออาปาซิลนัดสุหันไงตัวอินดิกปออาติเลไม่อาปุ่มรัวฮิเลติงเฮาโลมาเซท่าละอันในทราตีอินเรียมีบักจวงอินอาจักตีละอินเรรุกระปัสสัลทราปออันนี้เทียอาตุมันนี่พอจวนอันขดายงูปอจูอันนี้เทียงเฮียงตีเตจูอังไอตัวเราวะจูวังจวนอาเปลี่ยนพุ่งเละอาเมลวังอินกิลตัวเร่งจวนขวานูเสียมดานอังปอินอันนุนมังดอนเหลาตีปอจูอินเรทียมาตัวนัทังจวนมีจิงเอ็งกิมาเตลเวเซลอาตุมริลรุตาเลมายารำละมาอาเซเลียนตีเทเดอุทออันนี้อฟังอินรำหน่วยหันเซดเวลละรำซาเตอังไม่อินอาเทียมาทิ้งละอาเทจุงจวงเอมาอาติเทอังติเทเวฮิอันวังเลอังตีปออาเรเชียงตัวน่าสงตังวาลเซตนิเวโตอินอากุมบีปออินอาซิร์เวโตบกเนนมีจิงอินกิลโตอิโลรามจูอาตุมตาอันนี้น่าอังจูอินปอมเทียมอาตุมเวตาเลอันนี้จุตาติโรกูเบลZolbuk ikai to tiang a han ti chuan a u bela chuan e khai zan in chu i wahman hmong reng ve ti in an in sui chuak tange nge a Zolbuk a chuan tlangwal chuang kai an lo la omu malvak lofa
patlingero an lo om nual to thun munte an rem ve nu chuan patling ho ti chu an ngai thlale ta tai te ten zolbuk an thlen ma khan pukola chuan ngoi teu kan tai te hi kan lo hre chiang lo top ani mai om mange ka ti nimina azuk chalka an vala khan kan fa pain a mun ma kan han bi ngel poin sazuk nu ma kan muder lo chu baka chulai vela chuan akana nu ma kan mulo hrim mun khanami aron hon ni a kan ngaya ma se ama han enin chu tiang tur chuan rin har satak ani boxi net mak kan ti te asin ati pe kha a han ti chuan umuanga po chuan ani te take keini po kan fa pa in aron soi takasin ama ka ani lo nge ni atlo mi hliam nu aron charaniang aron ti hiala ma se ala thar tha em mai boxi a makan ti hlom via wani ome ama ero chu midang bula zong an soi thadu hlom lowani mele ti in an lo soi lai laya ma se chu ti an soi lai chuan tai te u naw an ron lan ta ka song thudanga an pakai sui ta papakhat chuan ngoi te u ka hriat hi adik em phei chu ka chiang lem lo kan lal fa pa in sai khum lal fanu arim don an ti kha in lo hre emo chu a han ti chuan pumuanga chuan ka lo hre deuh na in ka chiang bi khau lo bela hian a chiang zok lo mo a han ti a bela chuan ni e ka pa soidan kha chuan a chiang ni om tak chu ani khamo a mai ro chu chapchar olen lain ani mele chu wang chuan a thui hruai tur po kan lal fa pa hian amel tran deuh ni om tak ani a han ti chuan tai te po chuan a voi khat hrian na ve thawani a in lama hian a om tam lo em awangin kho chung chan chin hi a hre tam lo em bokani chutia an ti lai chuan tlangwal dang te po chu an ron lu trak zela an khua lian bok nen an zolbuk po hi adunga sei tha in alen po alian ngiang mai tai te phei chuan mi hriat thi anei tam te chiam lova a mel hriat thar po an tam ngang mai an khotlang wal zinga mi ti du da le mi chefa tlang boy chuan aron hnai vei hruta midang hriat vak lo chuan tiro leng chok ve ang miang aron ti sa tai te chuan lo thlek ve vatin a mela tang chuan mi chefa ani ti po a hre thiam ngal maya ala hriat ngai lo ani awang chuan khoi lai a tak chuan om ve ang chumo a ti ril rurau rawa chuta ole a tha alom a han tia tlangwal dang te an chuarem nu chuan an in zui chuak ve ta pon lama an chua fel nu chuan tai te chuan ngoi te tunge i ming kala hrengai ho lo che ania nui tha chung chuan a han tia tlang boy chuan tlang boy ka ni e kei chuan ka hria che sin alo ti vara an nui dun kara chuta tai te chuan khoi lama nge in om ve a han ti le a tlang boy chuan lungsum venga kan om a han ti chuan ole a that chu ani le khoya nge kan han len ve ang kei chu khoya ma kala leng hau lova len na tur ka hemia lovania tai te ana han ti chuan ngoi te kal chuak ve mop maila veng tlabir dewa kan leng ve roi mai don nia tin char chon veng lama chuan an in zui chuak ve ta naka tai te chuan tlanga khoya nge kan len don a han ti le a tlanga chuan solaya in cheve deuh taka son nula mel tha deuh a oma sota son kan leng don nia tin an pan hnai zui ngala an len tumna te chuan then om hnai vai po an nei meu to lova an in po chu fian rial tak ani hote tlanga chuan lu ka tang chuan len lu a han dila in chung lama tang chuan lo chon varin tlanga te pahni chu an in zui lut ve ta in chunga chuan nu fa hi lo omin tai te chuan in chung chu a thlek kual na sange mai an in chu a cheve to in arsi a chiar thei trep to zongani lo thu ro u ti in do thleng chu an lo kian roka
tai te po chuan thun mun chu han rem felin an lo be bor maya tai te chu an la mungai lovin an re hau lo tlanga I thian pa chu khoi lama mi nge ti in an lo zot ve luama aruk tak chuan a pian te teng tong chu ti in an nuya zaru kheramai tlanga chuan hei tai te ani hi kan khon bol upa lai ba ta fa pa ani hi a han ti chuan an phudor mai alo ni mo kan lo la mel khiat ve hau hleinem asalu ai la in mu tura om hau boxi lova kan in mu tum khatna ani mai om mange an nula rim chuan lo ti in an nui tlang dara tai te chuan ni e ka tual lim lem lo bokatin ani ka dem hau lo cheu ania a lo ti ve vata an be sei ang a in a tong kam la fel fa in a o chu angai nom bok nen an ti akal tlang ta phian mai mi tha chung kwa seilian ni si a in ngai tlomin a tong kam fei ki bar hiat tu reng a om lo a salak thei dan la tlang a po chuan mi soi lo kheve to bok nen thiana hi zong pasal tha ania sabop te po kan laman ve mial mai thesin a han ti le ani tlang ala mi chefa ti taka a in ngai tlom bok nen an in ko fu phian mele atum khat nula rim ve na ani boka tai te po chuan nuama ti ve viau mai hei in fel bok nen kan ron zong chang hle mai om mange a han ti chuan an nula rim rang ku ngi chuan oi lo leng zia ro khai ke ni te zong in leng po kan mu zo ve hau lo hi mo ti in zan te alo rei lam to boka tai te pahni po chu an thin ve ta tai te chuan arin a in tlanga chu angai na ta phian in a in ria thian kop la nei ngai lo ani boka a thian nei masak berani ne tlanga po chuan tai te chu charfu a in ti mel ve hle thomai a tu zinga chuan tai te chuan thian pa tiro in lama ka local ve teang in te po ka hian lo te chuan adik nang ti in tlanga te in lama chuan an in sui hota tlanga te in an han thlen chuan lungsum venga po veng mor tak mewa oman nia an mi cheve hle ti po an ina tang chuan a hiat thei maya in chunga an han lu chuan tlanga chuan hei ka thian char thar kan khon bol upa fapa tai te ani hi ti in a han mel hriat tira tai te hne na po chuan hei hi ka pa ania leng liana ani hi hei hi ka nu luai kungi ti in anau te ho po chu an hming a han soi dan hloma apa chu akal bai na sa in khoi lo han chuak thei chi hi ani lova anu le anau te ho po chu ei tha ei lo an ni ti po an dol dan zia atang chuan a hriat a reng mai kan lo la hre chiang ve lem lo na che in keini mi chedai kilkara mi fa pa te i lo kom du dan atang ngot po hian mi tha tak zong ini nge yang ti alang reng mai chu wang chuan kan lom tak zet ania ma se keini in chunga hi zong engma in hnem nan na tur thila om hau don lofa keini in chunga zong sazu in khela beng ani deu chat areng mai pa berin a han ti chuan athu soi chu adikani ti po an bu zema phai to dana tang chuan a hriatin ro tha engma an nei lovang ti po han thlek thua ka tang chuan langchiang takani chu tiangin mi tha ka zong lem hran lo keipo in mi muang zong hi ka ni mai mi fel tak ka tong hi ka lom khop mai thian tia chal tur la ka nei heklo engemaw changa ka u nau te ka zui mai bak chu thian po hi ka ko ngai hau lovania mani atlat mai hi ka thlang zok thin tai te chuan alo ti ve boka an rap chunga la sarep chu soilo thing tak ngial po an nga lo ti alang renga saphai sarhang khat le saumbur hi a in khai ve wa tai te ril ru chu a khoi khera mai an din mun tur a han ngai to in a tul na lama tlanga hi a koi mai don ti po hria apala in lama nau pang han kil koi bak na ram han thok thei mel apusilo
chuta tai te chuan ole tlanga voin lam eng tho sai nge i rel don a han tia tlanga chuan ka khe chia big lo wala angai na ala om si lova eng tik nge moram te hi an the don le a han ti chuan ka khe big lo le eng po ni se ka va ho ve potange tin tai te chuan a chua san ta tu thuan te an bar kham nu chuan tai te churam lamakal turin a in siama kapa eng tik nge ram the zai te hi in rel don a han ti chuan apa chuan a te dai che chuan eng ti zia nge ni a lo ti le tha thil tam tak ka ngai tua ve a he tingota om reng hi tha ka ti bik lova i mizil na tang khan rual pol ve hi tha in ka hetoa ni zan khan mi che ve tak mai fa pa tlang boyanen kan in char ve a an din muna chia in puyan ngai khopin ka ria tin chu mai ba ka khodang po hi kala chuang kai hau lova arem chuan kan lal fa pa sai tluanga nula rim na chuan kalve ka du devani a hanti meu chuan an chung kwa chuan lomin apa zil na apom thiam chu an hlim tlang kher mai anu chuan tai te chu tiang tur chu ani re ngani khatia ina i tom reng lai te khan i chung te hi kan ril ru ana vong thina engkim mai hi i du reng wang ani bik lova chu tiang che chuan ke ni i chung te du dan po ani bik hau lo ti hi hriala mi chung chuang dang lam tak ni la kan du tak mewani a lo ti ve luama a far nu te po chu thing phur turin an che chuak ta an chua don chuan tai te khoila ma nge i te chua don an han tia tai te chuan ke zong ka han wak ro lai mai teang nui var pa lo tin mani se mual rana tin an che chuak zui ta hloma tai te chu an kho mar lam lungsum veng chua ka lam chu panin akal tam lo na lam tak hi ania ma se ram hnuai ani hrim to chuan angam pa in nuama tingal em thei zelani tlanga po chu som du lem lo chuan chulai dai hnai vel chu afang kuala cha katana thaho chu asat ngau mai boka thing tuaila a thahlomin atam boka rei iak lawa chuan asat khol ta teu mai chung ho chu mun rem chang lai a chuan tung khomin cho chun fa khun pel nu chuan adu tok taria apia mual lam chu panin sakhi lo farhan ton fu tur aom tak mialin akal zung sela ram hnuai a hi song tunan pha hau lovang le apu zung mai ani rei vak lawa chuan abeng tha chung chuang tak mai chuan sa thom chuman fu chatin chulam hoi chuan aliam sui ta ngala akal rei lo boka sakhi thom a hian na mun chu kar lova thleng thuain ol sam takin sakhi po chu a thalamaya khonge thlen thuai tum te ang tin sakhi chu apuloka in lampan chuan akal le ta zunga ina han thlen po chuan a u nau te chu tuma an la ron holofa anuero in nga pain la alo herri rota chutia tai te a sakhi pu chunga alo ho chu lo muthua in alo thlek wanga e kha i lo wa ho ma ve e hiao sakhi elo mo lo ti sui satin tai te po chu anui ve var mai anu bula chuan han ngat datin a thuam te chu in chung lama awada fel ngal boka reivak lova a chempui nen chuan aron chuak le thuaya khuapo alo tlai ve rui to mai sakhi chu a han thut chil zui ngala anu chuan o iu te lo thlen huna chantir ve lamo lo ti ma sela angai chuang hleinem a hara salove an ha don ve nen a han tia anu chuan voin zet chu tai te nung chang hi adang lam hle mai apa zil na khan om zia nei hle mai a ti ril ru rau rawa asa channa bulloka ala herlai chu seng felin khonge ke point e rel kan tran to ange tin in chung lama chuan alu santa rei iak lawa chuan sakhipum khat lek zong
tai te po chuan a pu zo thuaya lalsa tur le a thian pa tlang a thian sabeng le a bob chu da rangin a bak zong chu rep turin a siam ngala a chek po an hop nga in a ring lo bok nen fonga chuan han da in tlanga chan song a vum thak hermai anu nena chuan kanu lalsa hi chu ikuta ka dai o hei ka thian pa tlanga te khan an ei khan ve mel boxia ka va hle ve ange tin phong chuan choin a chuak zui ngal sata tlanga te in po chu thleng thuain sa a han hung zet mai chu midang an om lo na in pa ber chu mit tui nen a in ru tui dum khera mai khai o tai te kan valom te lul ngai ve mo nang kher thian a lo tong che hi kan lom na sang khera mai tin sa chu khowa aru asak thuaya tai te chuan khonge ka va hole ngal mai te ang tin pa ber lom tu soi ngai thak chu nuama ti lo bong nen a chuak zui le ngal vata zanri an bar kham chia ti a chuan tlanga chu lo lutin a in thlahung kher mai ma se tai te chuan lo chhon varin a lo be sok sok chuan a ti tlang nel ve ta thuaya a chung te po chuan lo be ve luam hlomin chu tiang chung ko za om han len lu chu tlanga chu a thi deuh ru nge nge a ma se chong vungui te u nau po chuan an lo be ve luama chu ta tlanga chuan kha voin zet chu thian patai te azar kan va zona sa te reng em englai ma kan ei phak lo sakhi chek nen san ria kan han bara meu chu ei chin tok po kan kha hlei ne mole a han ti chuan midang ho chuan a tai te an sa a hle ti an lo riat ve lem lo awang chuan an hoi hai lek leka a khai eng thamani lo khamo ke ni zong in kan ei fawalom tai te chuan lo ti vatin a sakhi ka a lo hle ve ani ti chu a u nau te ho po chuan an he thiam ve ta ngala thiana min pom ti ka han khiat phei chuan ka lom lu tuk hi om ngai na po ka hrelo ani ber mai tlanga chuan a han ti le a thian sabenga hle thu po chu a chung te chuan an he ve ngal maya tuna zong ani mevin thiana siam ve ta lom kan thei to pin a thian pa hi kan ngai sak puya ngai ani an ti ril ro rau hloma chu ti lai chuan zolbu ka chuan wal upa chuan chu ti alo ni mo chu in chiang chem tin leng kuai le doro ta chu amel ran maya ni e kan chiang a zong kan ngai e amun ma kha kan bi ngunin nu ma reng reng zuk chal han tal na nu ma alang hau lo chu wang chuan chu lai muna chuan akap ni in kan kha thei lo wani kan rin dan chuan aron chhop nai ni ngei tura kan ngaya nge niang la si te hi alo zo langa an ron thla ni ang kan ti rum zo kani an han ti chuan wal upa po chuan a chal domin a han kun wanga chu tiang em zong ani thei don em ni o ani ang pian phunga rol ban lo ti hial tur khop zong khoi lam la si ma in an zo lo topang ama in aron pu han ti don ni la eng ti kong zong ma in kha tiang salian tham lu tuk kha chu aron pu zong lawang ti ril ruin a to pa chuan ole eng po ni se ama kan lo mu dan hi alo dik lo deuh te po anima na le zan ina in buana kan fia chin don nia a han ti chuan an ni pahni po chu zolbu ka tang chuan an chuak ve ta ngala zan ria bar kham hnu lok chuan tlangwal ho chu zolbu ka chuan an thoma thalai lai to kheramai tai te le tlang boya po chu thom dim tak chuan han loi lut ve in ma se alo lut thar piang chu wal upa chuan uluk taka alo thlek zel awang chuan a revek thowa chuta ole kan kim thokhat to nia kangai kan khuwa hian pasal tha chal ngam hi kan nga lovin sala theila kan nga lo hle maya chu wang chuan keini tlangwal ho te po hian tan kan lak le zual angai hle ani kan din muna hian kan khuwa hi ral nor ngai ta thut sela in ngana tlak po kan nei mu malviau lem lo ni in alanga leido kan nei lo wang le kan ral muan em awang hian
kan lo in thla da rei ta deuh pawh ani hmel e nang ni kan tlangwal te hi kan hma chuan te in ni a thei top chua turin ka du cheu ani ral nor le khonom le nom lo chung changa po tlangwal te hian thui tak mo kan phur ti in hredon nia in hriat angin eng angin nge kan thanei dan te hi hriat a tha hle a tlangwal te po in buan in nei khat hle maya chu wang chuan abul tran nan zan in atang hian kan rol thar zol bu kai kan buan lo te zong zong kha kan buanang kan buan chak bu ka po a in buan lo na a rei ta e buan ngamin om phei chuan a ti zia viau tura ngayang o khaile nau pang po kan thla zalen ma ma ni in alanga an soi mangin hanga tele zuloma te po zilan ngai ni in alang chu ero nakzan lama kan zil thungang ole in tlai da ange nularun sang kai tor ule a han ti chuan tlangwal ho chu an chuak sui phaka tai te thian dun po chuan ni zan lama an len na rang kungi te in lambok pan chuan an in sui chuak vele ta mi tam tak hian tai te hi an mungai hau lova ma se tu na song zol buk loi to in a mel la a chiat a in lim mel a pureng mai chuan mi ngai nat po a hlo tir ang reng hle ani ma se chu tiang mi tling bar lo le mel tha lem lo tak mai chu a lo musit tok chu an om ve lo thei lo boka lal khon bol ve tho fa pa ngur awale a thian te chuan an nui satin chu tiang patereu te le phiar ting teng chu an nui le dar dar thina tam tak poin an nui chu an hai bi khau lo ama tai te po chuan a hai mel bi khau lova ma se enga angai mel hau lo thung ni e apa khan tai te ipum ruwa hi musita nui zat tu po ila tong fo dona ma se chu ho chu eng te wala ngai big du suang che tluk lo na che tam tak an la neyang kan pum ruwa in mi phakin fu ke kimin piang ba ila kan musit te tluk phalo hi kan tam ti hriat kar tur ati awang khan eng te chiama angai du tat lovani apa thu hril te adik zia a hre chiang to atong dik chat zel bok nen ma se anun ti hre om tua ero mana tum to hau lova chak taka nuna tum tat to zoka apian phung le mel te chu in ti boi tira tum to bik lat lovani a thei na chu mi tam takin an nei ve lo ti le a ti thei ang ti thei an om meu lawang ti po hi a hre chiang tlat ani rang kungi te nu fa la chuan an in leng te chu mi ngaya ro pui lua lo ma se chung ril that na nei riawa an hriat awangin an ngai na rutlat maya tlangwal tam takin an ni nu fa musita an rim du lo lain an ni pahni ero an ron leng ve ta fo mai ngot po chu limpui tham ani tlat si ani an ti po akal tluangin tlanga la chuan tai tia fel zia ngot mai chu ati ti tui ber hi ani ngot to maya sakhi chung chang te chu han soin an phul luai renga chu ta tlanga chuan ngoi te thian pa hun rem chang ma sa iram wana min hruai ve te khai ram lama la hian kalak tlak lovin lu sei wal ni om lo tak main ka them tlo em mai ne min hruai har ve deuh hi anga ani a han ti chuan tai te po chu han nui varin khai o chu tiang te zong ke kara thiam po wa thiam uk su khai lo ti ve ma sela aril ru chung ril taka ero a thian pa hi cherangai hle ti a heru kar thunga rangi chuan nangni thian dun hi in felin thian thatak in ni hi mo lo leng zia ro o ma se ke ni ina song engma thil tui han hlui tur cheu kan nei ve hau lovania kan tong kam hi kan nei ve chuna ni mai e a lo ti ve khawa tlanga chuan e khai chu tiang thil phut le be se ron leng la kan ni lo chu tiang lam song soi chiam lo zok te ang u ka tong huwa ta lo la lo ram u la ke phei chuan kan har sat an pui ti in ka ron len ngam chan po hi ania sin a lo ti ve thuaya ngoi te u chu lam zong i soi lo te ang u thil soi nuam po vani su tai te chuan lo ti in thu danga an pakai le ta soka
zante alo reizel ta ka chuan leng not a ron khuang thia in an ni thian dun po chu an tin vele taria zolbuk an thlen don chuan an thom alo thaviau to mai nui thom le han tang thom te chu ari nok maya an ni thian dun chu an han in en ang he ho a zolbuk a chuan ngoi rengin an loi lut ve ta ngala wal upa chuan kan kim khat to ani mele tuna in buan lai te zo a hian tai te thian dun po kha han in buan ve ula tha ange a han ti chuan zolbuk ron kai thar midang chu an lo buan zo ti der to hi alo ni an ni pani bangkil lampan mek te po chu an han in mel zawa chu ti lai chuan in buan lai te po chuan an lo zo fel ve chi boka walu pa chuan tlangwal phan chang tha me uzong ala feizok dewa ang hle mai nui huau chunga han ti in ole nang ni pani kha tunge ron chuang ma sa jok don le a han ti chuan tlang chuan keima kan chuang ma sa ange ti in ading chuak sui ngala tlangwal pa ngai tak zaliana chu lo chuak ve ngal bokin an han in buan ta chu le tlanga ei tha mu zo lo ta chuan tha anei te chiam lo ti la chu alang reng maya zaliana chuan adu lam hoi zong in avor kwal ta zung mai rei po in buan lo chuan zaliana chu achak chiang kher mai le chuta walu pa chuan tai te chu han ko chuak ve le in abuan tur chuan pate sek deuh tak ro dola hi aron tek chuak ve ngal phata pate an ti po chu tai te laka chuan sang tak ala ni fo mai tham lo zet mai hian ro dola chuan tai te lua chuan a han chul saka itlang wal huna chuan ila chakin karingania ti in anui vara tai te ero chuan engma soilo chuan alo mel ran renga chuta walu pa chuan ole hanin kwa te ule a han ti chuan an ni pani po chu an in kwa zui ve ngala ro dola chuan kwa rem changa ti lo khera mai ma se eng tin moni chuan han kwa ve in tai te ta ne ro arem chang phian zok mai thunga an han in peita ka chuan wal upa chuan u naw in buanin o ni ang in ring rule ole tran rule a han ti tuar maya ro dola pate phiar pheklat mai le chakzet mai chu tai te buan tura an lo ruat sa ni in tlangwal ho chuan avor ngei an lo ring lok sa feka ma se chu ti mai chuan avor ta hau lo an kho buan chak bu ka khan ro dol kan khon bol fa pa mi ang mang lo kha nang in vor ne kang che zuk chala ka pa a in ti pasal tha ngot ni om takani anui mel re rai turin han forang che he tiang thila song lal fa pa po an vor he ngai hau lovania ti in alo fui lok diam to ro dola la chuan vor he te su e bangden nana sin ka man don ni lo ti ve in tuna po hian vor ngei chu atum ru na sa khera mai ma se alo be se angot chu ani ta hau lo maya an han vir dun that thina arin ain alo in veng thiamin thala anei sek ni in aria tai te chuan ka vor du angem o vorta ila makan ti viau om sia ka tha min chin an tum reng to mai ome ati ru rawa a han vir pui de uria ma se chu ti lai tak chuan a ke pha chunga ra be pa in ro dola chuan aron nor thut chu a ke che buai lai tak chu aron phoi ta tlat mai dim bak sak lo chuan bangdeng dot chuan avor ta mai le ma se atuan rangin banga chuan a hnung zang a deng turin a in siam rem mana a thomarin ang a in anatat lo rang takaron ding chuak zui ngal satin min vornon to hau lawang a ti ril ro rawa chu ti lai chuan wal upa chuan chola han rota reivak lo an han chol chung chuan ro dola chu a thian te ho chuan an lo fui laya tai te po chu tanga le a u te pahni chuan lo fui ve bokin
bela phei chu a mela dai hlim kher mai chuan kawa ma chon ve don ruwa em ati bal maya tai te chuan e khai in sum te khai nui chunga lo ti in zolbuk thomla a tha hle mai bok nen chu tianga bangdeng dot khopa in voran om tum khat na ani boka an thom po alian khera mai chu ta walu pa chuan khaile in pei to em a han tia an ni pahni po choron chuak per avin an in kwa zui le ngal zata ro dola chuan han vau zuin kha ai na khan o a han tia tai te chu anui sak nge a walu pa in khaile a han ti le chi mai chu rang taka vortumin ro dola po chuan tana la zui ngal chata ma se tai te po chuan a tha han chhuwa ve tanin alo dang bet zata a tha in a hne boka ro dola po chen ngai na a hreme ulo chu ani e chu ta tai te chuan ke ve thung o han ti sapin ro dola in ring em lai chu a han phoi dok zok mai ale chu ta han vir pui pa chuan na zet mai hian bangden nan chuan a han mang ve mai chu le ro dola chu a ek tuar maya a thian te ho chuan lo bor ngal vatin an han chum nak ta ka chuan aron har vele thuaya awat lom la te lul ngai em chu tiang meeting lova an ngain a han vor khang lan chu ni tin aron tho chuak chu a mela central maya a hoi ru mai nen tuna a tho thum na o walu pa in a han ti chuan an in kwa le ta chata bobel deng dot in ka vorang che min han vor khang lan chu le ati bula tai te chuan iden du a thu le lo ti let khavin ro dola chu a thina rim kheramai walu pa in tran ru le ati ma hawatang chuan atang ru ngal ngat mai renga ma se tai te chuan khelo ang mai hian anui sang reng loisi thin khei taka alo chan na chuan ati thin urzual tila a heru ran mai sia chu ta le walu pa in tran ru le a han ti chu ro dola tang lu tuk chu a then chok to maya thomla a tha to in mu no man tingyang mai pong nen an ho dur maya banglo beng dot tok la bolo ro dola la atang sai ngar rek mai pong nen chu tiang patereu te la katlom chu a he in eng po huamin moi lo deuh po ni se chak ngei chu atum ru hle ani a ke te chuan awa thai thin ma se tai tia ke chu a thai phet hlei thei tlat si lo a nge hian a nge tlat mai chu mak tak hi ani chu ti taka atang na sa chu a beng bula chuan tai te chuan kan tang ve ange o han ti in ama la a hang bok nen athan la atla ve boxi atle thian atle hliau maya then khat phei chuan an lo nui zat ngang mai chu ta le tai te an tana han la ta chu ro dola chuan dol zo lovin tai te chuan a phoi kang tanol maya bobel lama vora han tum chu han ngai tu in anat le lutuk a hlau deuh chuan bangdeng dot chuan a han vor le zet mai song ro dola chu atla soi nok maya tlangwal ho chuan lo bor nga lain ama la azoi bok nen athi tamayem ni ti in an hlau thong man hlom hle a ma se rei fe nuwa chuan aron tho chuak ve le thei ta hra me ole bung thum na chu ti khan alo top le ta a bung li na min lo ngai thak sak le theu don nia